Pathian tu sa toy te mai kan ngai thadona Hebrai bung som chang som thum panga tang hian kan chiarange chu ti chuan in rin na lo man chu pai bo su lo man ro pui taka nei don sia Pathian du zong in ti nu in thil tiam chin mu theinan chelna in ngai sin rei lo te achina local tur chu local don sia rei arial to lawang atini chota chuanin ala du tok mai lo nima sela kami fel chu rin nei na nunganga a nung tolero chuan ka ril ruina ma chuan lom na renga nei lawang nima sela kaini zong boral tura nung tol polami kan ni lawa nun na him tura rin na nei polami kan ni tin hebrai ziak tu hian alo record ani poi mo khop mai atu thiang lim kan chiar telal pan malmin som sakro se hei kan nga la li so krista hi rei lo te china local to dona rei a real to lawang atini chota tak chon pathiana pian thana dik tak chang te chu rin nain an kal dona chu rin na pathin an rin na chu anung tul dona ni ti ni voina hian tun truma hian zanina hian te tiang pathian ring tu te hianin pathiani kan ring tak zetem chatuan ram chang tura pathiana rin na ngat tu te hian pathian kan ring tak takem ti hi zona poimo tak nin ka sia ring tunun kong chuk chau taka hianin ring tu te hianin thaler nun ramro tak mai hi palsang tur kan naya chu thaler ramro em tui reng om lo na mun chu mitin mai hian palsang tur kan nei thina ni ring tunun a hian har satna lo thleng thina maro chu har sat chang po chuanin pathian a hmangai to tlada wangin huai sen takin chel takin akal to thina ni chu wang chon ring tu te hianin anuam china te tlema hlimom china chau hian pathian rong kan bolang ti thil hom tak nin ka sia pathian nung kan zuina konga hian har sana lo thleng dona chu har sana kara po chuan pathian nung zui hi kan thlang tla turani pathian nung kan zui tla turani har sana kara po hian ti hi kanin cha du ni Josepha nuna tang khan zir lai toi te han zir ho taila Josepha kha apa tarlam fani a apana duat big em ani ti po kan zir theini kor fol moi em rong ti sanga chei kha apana siam sak thu kan hu ni ti chuanin an u nau ti khanen i sik em a story chu kan share ni taro ti chuanin chu Josepha kha a u nau ti chuan mang nei an ti ni amu manga chuan ar si som le pan hi te khan chi bai lo bu ka a u chung kwa u nau te zong khanin engtik nioma chon chi bai an ron la buk don ti ka pathianin amu mang khan a shilani ti kan share ni ti chuanin a toy zo an kal zel taila Josepha chu o nau te chuanin sal ni turin sala an shalani ti kan share ni midian ho ai gupta rama sum dong kal tur ti singa khan nena khan an shalta a ti chuanin i Potipharan sal ni turin alo lei ni ti kan share ni hei sal din muni kan sianga sal reng chu apu in du hana avuaka du hana tir kwal turan ni tinani sal din mun chu tiang ang din huna chuan Josepha pathian ring tu thalai no pang em mai kha chu tiang ang din mun har salu tuka chuan thaler nun kha pathian nung azuina konga khan alo pal tlangani ti chuan chu Josepha chuanin eng anga har sana kara po pathian nung zui atum na cho thlalawa pathian a hmangaina a thla thlam lawa pathian a bel tlata eng anga har sana kara po tong trai na nen pathian nung azui ni ti kha kanzir chuak theini ti chuanin apu Potiphar chuanin Josepha chu an en kual vel ta chetla vel laite ammi ta tlung talu tuka ti chuanin a thil nei zong a huan thlai zong khami en kol tua khan Josepha kha aruat ta ni ti kan siani chuta chuan nge kan zir thai voina hian tun truma hian ring tu te hianin zirlai paimo tak mai zir tur helai tanga kan nei chu pathian ta na kan rin om tlat na hian kan che vel mi tan po hian mal som na alo ni ti hi kan zir thai ni Josepha po kha pathian lakarin om tlata mitlung tur khan na thoka apu Potiphar mit atlung ema ta chuan apu Potiphar chuanin pathian ta na rin om tlat Josepha wang chuan mal som na alo donga ain le lo zong songa mal som na kha alo chen ve ni ti kan zir chuang ani chu wang chuan pathian tan irin om tlat na wang khan I chung koina na har thar pha thaya I thenom khoveng I u le nau te khan pian tar na an lo chan pha thei ni chu wang chuan eng ang pon har sama sela pathian nung zui hi kan thlang ta turani ti chuanin thalai te ta na fuina helai hen alo langa khati hun laia Potiphar te ang nupui chu a chelo viau don te ka thil rin thei sa ni a chelo em don ti ka thil chiang sa ni ti chuanin
Potifara nu pui chuanin Josepha chu mi mut pui ro ti in a thlemani ti kan hria ni voi tam tak ni tin mai khan a thlemani ati ni ta tak chuanin engti nge Josepha chona chan pathian mit hmuah heng thil sual engtin nge ka ti thayang awan poimo em tero kan mi hring puite kan kausan member puite kan thalai puite min hmulo po ni mai theye ma se min hmureng tu van pathian a omani ti hi kan hria chian phachon thil kan te sol thai ngai lawang amaro chu min hmureng tu van pathian omani ti kan rin reng chungpon thil sual kan tilui tlat thini chu kan rin pathian ni kan ring tak tak lo kan mangai tak tak lo ti hi achiang em ani chu wang chuan helai tang hian thalai te nu le pa te kan zawai mai tan zirlai zir tur poimo tak omani izin ni ko hotel ai lo thleng pon mai theye min an mu to lo china hian eng tiang in nge elo kho sak thin ti hi pathian nung isui na konga hian lo in chik lo in zo la ka do ni tu mai an mu lo huna chi hian eng tiang in nge elo kho sak thin chu tianga chuan mani kan in zo anga ya min mureng tu van pathian a omani ti hi kan hriat angai ni ole ring tunun kong suk chau taka hian pathian fakalama lim taka zai reng lam hi ni lawa ring tunun kong a hian thler nun ramro em paltlang tur kan nei fekani chu wang chon ring tunun har sana to lo chu a om thai lo chu tiang ang nun chu om thai lo ni ring tu te hian har sana kan to fek don amara chu lali suan thlem na chi sang te alo tok ve vek to a chu wang chon tran pui ngai anom chon a tran pui thei ni aman har sana tin reng alo tor to wangin chu wang chuan mang ang tur kan nilawa kan mang an lai har sana kan to lai a min tran pui tu min pui chak em lali suwa kan nei ni chu van ro pui em pathian chu fakin omro se chu wang chuan he khu vela kan oma ring tu kanin ti a amaro chu kan hlim chang chuan pathian kan faka kan zai ve thin po lo ni mai thei ma se hlim lo hun har sat hun alo thlen chang te hian pathian kan hlat le fo thin amaro chu tak chu ring tu kan ni na alo lan chu hun tur chu ani don no mi Josepha poka har sana kara pathian a ring tlata ma se pathian a rin tlat na wang chuan enga har sana poka pathian chon a chan him ngal ngot chuang lo har sana ka to phal tlatani ma se har sana kara po pathian a nei tlata wangin pathian chuan ai gupta rampum pui prime minister a thang hialani khamo ai gupta in tram a to tur po kha lo hriat lok tira chu ta chon ai gupta ram zong zogin chu Josepha rin omna ra chu an lo tel ta ni ti kan hria ni ole tom nan ke ni po ring tunun kong pathian nung kan zuina kong a hian har sana kan tok dona chung har sana kan to wang chuan pathian hian min hlat ani lo pathian hian min hnai so zok ani chu wang chuan ring tu ten thil sual kan lo ti thin po lo ni mai thai sual kan ti hian kan tong trai chak lawa pathian hian min hlat ta riau mo kan ti thin ma se lo ni lo evil adam apo kha thil an ti sual kham adam khoya nge om tin pathian chon zong chuak ani anom na kha ashelo ni lo ashareng ma se chan dama hoi kir tir kha do ni chu wang chuan thil kan ti sual hian ring tu te hian pathian ni min hlat lawa min ron nei so ni ti kan zir chuanga ya anhung kan zuina konga hian har sana kan tok don ma se chel takin huai sen takin chu pathian nen apal tlang theini ti hi tun tuma hian kan zir chu angai ni atu thiang lim kan soite lalpan kan savai tan mal mi som sakro se